tum video chuan biological weapons documentary kan thlir ho do na ni ama sain ka viewers te ka video te milo thlir sak thina wangin in hne na lom thu ga soe thoma nei lawa mita mu thei ani heklo nun na suat tu Ralthuam hlawm tak mai biological weapons hi olsam taka zon chu thei ani lawa mi nun na lak nan hian bom emo pok thei thil dang emo ama mo heklo bom te takte chunga da na rik chu a hun dik takan chua chuan Hiroshima khopuya atom bom an thlak chakna tluk zet thil ti theina chuan mihring nun na suat mang vek thea biological weapons an ti chuan virus le bacteria te mihring nun na suat na man tina ani mai ome ma se heng na rik te hi thil nungan ni wangin ni salutuk le khowat lutuka andam chok theilowa chu wang chuan heng biological weapons te hi man an ni ma chuan nungdama da rengan ngai ani chung biological weapons zinga hlawm ber pola ngai chu anthrax hi nia adan na rik te hi eng sigle sa hnuaya po kumsom ni chung chu dam chuak theya chu tak chu a hlawm na tizual tu pakhat po ani nge yang anthrax nat na chuan mihring taksa chuan vung siamin chu alo septic thina chu mai baka chuan thisen lampang po khoitel boka henga nat na te hi arun lan chuame chuan atur tu mihring nu na chu chanman ani to thin me ulo ani chu tiang biological weapons dan na rik hlawm takte chu bel ma tha na mana hi don chuan boruaka emo lenti rangai thina chu tiang boruaka leng te chu mel ma ho chuan an lo hi blue ta ti chuan an nun na ala ta thina ni heng biological weapons te hi tun hnai maya oman ni lawa hun eng mo chen kalta po khan man na lo ni to a microbiologist tan pe chuan heng biological weapons te hi olsam taka sim mai thei an nia heng biological weapons te hi indo pui panina hun lai khan an lo sim chok dai to a amero chu ataka man nai ro chu tu nu fe ni thunga umsang kan chakwa som ko khan Iraq chuan Kuwait run thuta Gulf War aron chu pha ani kha khati lai khan Western intelligence chuan Saddam Hussein khan heng biological weapons te hi akol ni nan ngaya chuti ni taka chuan US point indona asipai te ha katan chung biological weapons te laka him thei tur su chu angai tu ve dang hala khati hun lai khan Saddam Hussein chuan biological weapons chu amang du tak tak mayang ti irin na lien tak mai oma Mars ni som peruk kum sang kan sakwa somriat pariata Saddam Husseinan amami tengai Kurdish mi ho chu chemical Ralthuam manga alo bai to wang khan tun tuma po hian heng biological weapons te hi amang le du mayang ti irin na lien tak mai oma Gulf War chu han zawa trangrol si pai te chuan Saddam Hussein khan heng biological weapons te hi alo nei tak tak regem ti chu mathai loin an fi angai ta ni UN thunei na hnuaya chuan chu chui che na chu ran nga la nia chung investigator tan te chuan biological weapons siam chuan a mun pui zon chu chu thilpoi mo ma saberani chuti mek lai chuan Iraq mi le sa te chuan chu chui chen na chu an lo do dan la samaya chutiang biological weapons chu Iraq hian kan nei lo ti in na sa takin na lo pha thali nuwa chuan chui chiang tu te chuan rin hel thei tak tur mai factory pakhat chu an mu chuaka UN nero chuan chung factory te chu biological weapon siam chuna mun pui nia angai nget me thunga factory tam tak chu ti chet ngal turin thupek a chu ngala chutiang factory chu Iraq sarkar chuan tam tak aru karalin ala nei tawang ti po rin na lien tak mai an neya umsang kan sakwa som ko pariat khan Iraq chuan UN ina ron chui chen na tur anei le na tur chu an lo dang bet mak maya chumi ani ta ka chuan Iraq chuan chutiang biological weapons chu tamzok le la omzok siama tum nge nia rinna nge tak mai oma chuta me uzong America le Britain ngai dan ani talo lo thai loin Iraq chu thlona mangin an vabum ta chiam mai ni heng biological weapons te hi nat na hri an ni mi o wangin mihring tam na hmuna phei chuan an hla om hle maya Mars ni som ni kumsang kan sakwa som ko panga khan Tokyo khopui lun lai tak maya chuan
gas la tak mai ron chok chiam maya mi hring sanga chong lai an hliam baka Mizo pahnih lai nun na chan pha hial ani he thil theng hi chemical hmanga in beina ania amai ro chu an zir chian na lan na chuan biological weapon po atel ngei ni nan ria British Medical Association atanga hrit na chuan heng biological weapons te hi tidang lamin mi hring chibil big anji na zira ti bang vek thei na siam chu thei ni nan ria he thil po hi FBI te na misual sul nu an chui chian na tanga an thil mu chu ania Kovel ram ranga scientist te chuan mi hring gene zir chian na an neya chuta an thil mu chu a chuan heng biological weapons te hi tidang lamin mi hring nam pakhat bidang tinami silovin ati boral top thei ti an mu chuka heng biological Ralthuam te hian tun laya a in do dan mel mang ati danglam ta veka heng tengle silai thatak tak te hian beile thei ani der silawa chuti lai chuan heng biological Ralthuam man ti te hi terrorist tan po olsam taka nei mai thei alo ni boxia ma se chuti taka Ralthuam hlom chu enga tinge tun ma in do na te khan nasa taka man na lo ni lo ti chu zona om thei ani Indo pui pani hun lai khan Japanese scientist te chuan hetiang na rikral thom hi siam chu an lo tum na sa an mi man te taksa te chuan zirchian te an neya Indo pui han zawa Russia le America in kara in melbang na lo pungtual tual chuan America ril ruwa chuan chutiang na rikral thom chu siam chu thoi du na ril ru pe ya America scientist te chu turna nasa tak noya chuan siam chuak vat tura noran nia